kum sang khat zakua somruk pakua July thla khan kan riat hreuh to angin nasa chuan thla muna avoi khatna atan mihring akap kai ani kha he mitruma thla han fangvel tur hian mi pathum Buzz Aldrin Neil Armstrong le Michael Collins te an kala he thu hian khovel adeng chuak nga la historia chuang reng to turin America chuan khovel angor ngi ani kha ma se kum som nga te meu aral to nu pon mi then khat chuan he thla a in ka kai chungchang hi alem chan chop mei ani ti in la trang ta fana heng ti tu te ji ngai hian mi thiam tak tak te po an kat nuk mai ani tun truma hian he thu moon landing conspiracy theory an ti mai kha khan mi hring te hi kan lo in kap kai tak takem ti hi ka thei ang to karon soifia ka tum don ani kum sang kha zakua somruk pakua aroin her chuaka heti hunlai hian Soviet Union tuna Russia kan ti tak le America ram te chu khovela aberni tumin anin el na samaya Russia in kum sang kha zakua somruk pakhat April ni so pani a van thengreng space a mihring thon masaber tu ni na achel atang phei kha chuan heng ram thil ti thei pani te in el na hi ana in asang le zuala America hian khum atum hle a tranpo alana sa ani ma se Soviet Union lamin van sanga mihring athon to lain America ero chuan an rocket tak ngel point leihi ala chua san ve theilova an hlo cham reng mai ani ma se America chu beidong du lovin kum sang kha zakua somruk pakua July thla ni som nia chuan mi pathum te Buzz Aldrin Neil Armstrong le Michael Collins te chu thalei lung fang turin Apollo so pakhat na mission anti meya chuan ka chu an ni ta a khovel historia mihring thalei lung rap masaber te ti in record ani tabokani ma se mi then khatte chuan he thil kheng hi phua chop mai le chan chop mai America sarkar le NASA te hian studio khoilaya emoni film chan angin an chang chopa an editin an khoi kwal le vel mai ani ti in voin thleng hian lang la tang tlata hemi an ngai dan hi moon landing conspiracy kan ti chu alo ni ta ani tun laya ron lar le thom ron nei thar area 51 tenen hian soizom deute ani thina conspirators then khat te phei chuan flip anga an chan na le an song bol kwal vel na mun hi area 51 khu ni ang hialangai te po an ombok ani hei hi achan pakhat nia lang chu area 51 anti mai military air base Nevada a om khu US sipai tena tu matlo po phal lo le uluk ema an ven tlat wang ani hemi moon landing conspiracy theory hian asoiber chu khang Apollo program zong thla a NASA in mihring aka kai program haute kha mi then khat te le bol thil ti thei tak te puina in atak taka in kap kai silovin khoilaya emo aruk thei ang bera chan chop le siam dang lam mei ani ti hi ani hemi chungchang ron chua chau hun lai chu kum sang kha zakua somsari kum lai hol vel atang khan ani bera mitam tak pol le amimal ang zong te po in NASA Apollo moon landing hi alem ania NASA hian mipui te bumin evidence tam tak thalak te ti chia in thla a khan anin kap kai thu hi mipui te min hril dan ania ma se hei hi dot vek ani ti hi an pom deuh bur mai ani conspirators te thla a mihring kan thon to ani ti poma ring ve lo te chuan an rin dan hi adikazia tilang turin evidence rang te
tran phung sang sang te an nei ve nual hloma an phau chuak ve fo reng bok ani chung mi te zinga chuan Bill casing hi alar pol ani ani hi Apollo mission rocket an man design tu company te ne na thok thin ani kumsom nga kalta khan khovel chuan mi hring te thla kan han fang live video chu TV kan en thei hlom turin aron chop chuak ani kha chu mi en tu te zinga chuan Bill casing a po hi atel ve ma se ani ero chuan na tho na atanga experience alo nei to tele athil mu to te awang chuan mi hring te thla kanin ka kai chu ni thei na hrelowa a ring lo bur mai ani Neil Armstrong ate Buzz Aldrin te thla anan kalvel video footage chu ama ngei chuan a han zir chiang ve a han en chian le zual phei chuan thil dik lo ni thei tur ang kha tam tak a mu bel ta ani van theng renga chuan chhum te boruak bolhlo te a to si lova ma se chu ti chung po thalei lung vel an ra laya van lam thiang em maya ar si pakhat ma lang mi lo te chu makati hle chu mai ba ka chuan thla khian boruak air si lo an flek ken chu boruak thli tho in a chem ang maya in then tlat mai tele an rocket man in thalei lung atrum dona rocket in phu chuan nu ma craters kan ti te chu thalei lunga chuan alang mia lo te chu Bill casing atan chuan tran chan thatak then khat te an ni ma se NASA lam chuan hei hi an hriatin an phanasa hle thung soile soinu heti lai hi America le Soviet Union te in LMM hun lai ani kan ti to kha Soviet Union lamin an space program an ti hlotlin chho tak zel awang chuan heti laia America President John F Kennedy chuan Vice President Lyndon Johnson a hna chuan Soviet Union lamte chan let na atan eng emo thil ti thei an nei chuan rang taka tivat turin hriat tirna ape chuti chuan Apollo mission chu Soviet Union lampang chan let nan an launch ve tarup mai ani America lam hi heti lai hian anin elna asan awang le anu khoya an tran deuh zel awangin an man mo to ti a hriat thei meya conspirators te chuan hei tak hi he moon landing conspiracy theory tran phung pakhata an man bok chu ani America hian he Soviet Union ne na anin elna na sataka hian voile khata chakna pakhat na din hun hau thut atum na awangin thla alon si lo khan thla lon anga lang si in an chang chop ta mai ani thei angem ti chu ngai dan pakhat ania rin dan tam tak mai ba ka hian NASA nge ina thalak an ti chua po han en chiana tiklo siam chop ani thei mai angem ti angkha tam tak a omboka Buzz Aldrin ate thla an chetla live video nge po hetiang ang hi mutura om nual pok ani tuna thalak hi lo en le ta ila thalaka hian mi pakhat chu modul atanga achuk lai kan hmu ma se chik le zuala kanan en chuan ama ami hringa hi modul lim chunga ni si in lai thataka en ang main afia hle ti kan hmu thayang adik tak chuan modul lim shadow hian akong vel chu a huam tura ngai ani laya hetianga fia kul mai hi moon landing conspirators te makti a hlo em ani hei hi lo en le bok ila heta po hian lunar modul lim chunga astronaut khi ti kan mu thayang ma se ngatinge thil engin achun ang maya fia kul si
ngati nge hlim thla khian mihring khi tlem azong a hlia ve lo ti chu zawna lian tak ani ta heta ve thung hi chuan astronaut nunglama chia khian ni san a om ti kan hmu anga diktak chuan astronaut malampang khi a thim deuh mup tur a fi avak lo tur ani lain fia taka malam atanga thil eng dangin a chhun ni mai tur hian a fia em boxi te hi conspirators tam takte tan chuan makti lo rual ani lo tunami hi lo thlir le tabokila nichina kan lo soito ang khan thla khi chuan khovel angin boruak tuam tu hualvel tu atmosphere kan ti ang kha anei ve lawa boruak oxygen phei chu a om lo hrim ani mase heta kan hmu ang hian astronaut te flek ken khi a chelo lo ti kan hmu thei anga thli thotur om box si lo engtin nge khi ti khian flek khi a chet thei ti chu mak ve takani nge ni a studio wa chan chop ani awangin flek khi thli tho emo fen tho emo boruak leng velin a chem leng zok lo ngai tu ve te le mak le deuh mai pakhat chu thla alon te tan kha chuan thla khan an eng light nei chun kha chu ni eng kha ani maya amai ro chu he thil hi lo en le lok ila alan dana khi chuan lunghlim te thil hlim hrim khi eng pani in a chhun ni mei tur hian a hlim hoidan ain ang lo ti kan hmu theiang ni san chau in lo en ni ta se khitia kang khi chuan thil hlim reng khi alan arin om lem lo ani he moon landing conspiracy hian mitam takte ril rup hirin a om tira mitam takin thla khan mihring kan lon ngei ani ti an rin nge bur lain then khatte ero chuan kan lon mia lo ani an ti thung engpo lo ni se NASA le America sarkar hian thudik tak mipui te hi min hril nge voin ni thleng hian min la bum reng azok lo ngai tu ve ro le